Hei le, kan soi thoi tak ang khan. Hun nga mo chen kan local pui to thin. Tlai lama video kan upload thin chu. Hun dai zai zo ka kan man thei be sayin. Zan lam dar ria thi. Hun biya nei chau han tum le chin photila. Thil tha zok polo chok zel tura be sei phot mayang o. NUNRAWNG PASALTHA Bung som le palina. Ziak tu MaChhuana Hrahsel. Laltonan an kholui saiklu kholulama panta zel chuan. Mi pui tam zok lo laman ria lo baka. A om chun te po an khopa thi na laman liam ve boka wangin. Are in om mangan om bar lo ti po he thei maya. Zan thim noya chuan an nau pan laya alo tual chaina mun te chu pel chho zelin. Chutia kom kar thim zol lai be la akal zel lai chuan. Mi pan ni alam pan zongaron chuk ti ti bor te chu muvatin. Ahan ding chota. Ahan bi chian chuan. Apa aboral nu loka anu musit takatong kum tu ngei kha pakhat zok hiani ti han hre chuak thut mai zong. Chuatum lo ngal ngei mai. Chuta chu mi te tong thalong long chu nung lama tangin pakhat zok chu han tuk thlungal zoka. Pakhat lan che tum tuk ziala chuan manin ahan thelir ngal bur mai boka. Ma se chu pa zong midoi ti taka a trena serem rem ngei mai. Chuta Laltena chuan eng ang point trena sama se. Atum thul bak sak lo hian chu pa mal puya han tum bur mai zong. Chu pa mal pui ru tliak tuar le chu pa ril po thak ang maya tre chul thom chu. Arap thak hiel zoka. Laltena chuan iwa han tre ring thei ve ti pain. Chu pa kele lama chuan la lopin. Nazet chuan han the son dora. Chu pa tlari chok le tre ri chu angai te bokin a ring zui le a. Chu ta zong Laltena chuan. Ami kukluk pa chu la lopin. Dai lama chak zetin a liam zui tangha la. Tlema atlai thel alo ni. Alam pana chengrang ron ridot chuan. Ami put pa chu aron deng zui dot maya. Laltena chuan. Mai chuan ti pain. Liam san phot chu asa himna ti hai bik heklo. Chak zetin a liam zui tangha la. A liam chau ti a chuan a omna vela chuan. Khua la om pa ho enga mozat chu an lo thleng chop chil zui tamai renga. Ma se Laltena tlan po chu koi thuain. Chet tok te in lama chuan a chuk zui le a. Pa ho chuan dai vel dap ma se eng ma mu zong an nei ta hau lo. Mi huai sen takan om lo baka pakhatin chengranga kol ve eti bak ral thuam dang chelek tur nei bi khek lo le. An mi le sa ngei an kap lumani wang chuan chet lak zel an thei bi khek lo wa. Chuta an han let le rual chuan Laltena mi put pa an ka lum tak chu zon thlanga lin. Laltena amal pui rutum tlia sak pa lo rum sa zet chu boi pui zuin zan rei khowar lam nai to mani se. Chutiang borok te nuai an ton ta ka wangin lalin an kai pui lo thei talova. Lalin an lut fel chau tia chuan siam rematelam ngai venakal tlangwal som ni don zet zinga tang chuan pali hi chin ril turin an lo thleng zui ve ta boka. Lalwan phunga chuan tho phan om ei ilo hian atuwa chu ni mo. Kho chung lama chet ron la tu le katlangwal som rual zet kutlak tu hi. Mithu mun zong an ni hau ulovang ati lai chuan. Chengrang nei ve tu chuan. Lalpa tunge ti zong kan cheng man lo na in. Kei kan kho tual mi a. Laltena pui reu kha ang riau win ka hriat chu a han tia. Lalwan phunga chuan. Bual thang chu tiang thuai om lo lutuk ilal hi min han hrin nga mamo. Khatiang mi ang lo mai in tu ma va that chu. A om na chin po tu te khua ma hria po nom lo hi. Hun a liam tam to lutuk ram hnuaiat lulum dai i to ang han tia. Bual thang a bula lokal ve te zinga pakhat chuan. Lalpa ama ngei ani ti em tur chu ni lo ma se. Bual thang a soi ang khan kei po ka lo ngai bel deuh nge. In ang riau vin ka ring pek a han ti lai chuan. Pa ho chuan. Ni e an lo ti ve vek hloma. Lalwan phunga oi lo lutuk nuiza boxi thinram boxi chuan.
khá mi a ming kha zong lam to te su oi lo le lutuk mai a han tia siam remata chen va bi jinga pakhat chuan lalpa ke ni lampo kan hlo chamani ber mai kan thiante zong maksak le rap thlak taka tha kan nia an lu ru la lunga chut ke sak ve kan ni an ni ba ka kan mi te ngei kan chet tok ba kan lo zon ho pui ngei tlangwal pani thin kan muzui bok mak kan ti ber chu an ni pani kha eng tia thi nge ti reng kan re ho lo kan thiante ro chuan nu kan chui zel lo chuan a him lo zuala nge an tia wangin chen shrilin kan lo ki ra ni ye an han ti zui ve zet chu lalwan phunga meu po meng boi ta kher mai awa mak ngai ve mo zan khat thu la har sat na sang awangin mi som panga zet kan chan chu ni dona mo awara thlak ngai ve mo tuna nang ni pali hi liam thua yula ka pasal thale tlangwal te ron horang ro se lalwan phunga chon han ti ngal zata chuti lai la chuan ral to na tumpa na tuar la ala rum dur reng maya ral to na han the khan aban ro lo so tlek tel bok nen chu pa chu rum lo thei lawani hrem maya an kho bol pu berla alo jin bo hlan alo ni vei nen an va boi te lul em an tlangwal ruang zon hodan tur ngai tu ngai bok nen chetan tok mek boka mi pui nu nau ten an hriat huna phei chuan an va mang ang le zual do nem ral to na la chuan site lu khuan la ya aninom na nge ya chuan in pakhata loading to ti hrengen chumi hnuai atang chuan hmun sang alo mel kual na samaya khuala var do hnai to nen chet lak zui ngai na do na lan tak lo wa chuan in sa seng turin dai lama film khur takin aliam zui taria bor pui pasal tha tai ko nga ho te po chuan ral to na hnu chu ron chui ve zelin tai ko nga hian engwang mai na u ku thlak tu hi kirsan re nga tum bau silo anaw te chu an chaw viu to hlom maya ma se tai ko nga berala in ti chakreng thei mai si malam pan zel turin anaw te lo fui ve zel nen ral to na phak lo viu ma se ral to na hian hetiang hian zui tuan omang ti ngai to bik hek lo nu la lo thum der si lova pasal tha khau zet ton riat nga tai kong lain a nu zong a chui dik par kher mai nen tu na chuan tai kong ate ho po site luk ram wal chunga zanan riak ta thap mai heti lai hian chun kung le do kulate po tai kong ate makhal tum reng renga kalan nia wang le in boi pui ngai an ni lo wangin an chak ve hle maya ma se tai kong ate nung an om ti reng an re hau lo thung tai kong ate rian na nai te ya chuan zanan riak zui ve a ral to na la ko war nu atom na puk chu thlengin a chet dan vel han chui kira alunga oi ve viau mai chuta abu ka chon han mu zalin kapa ipu ba hian nun na eng zat nge ma mong le a han ti sapa anu le farnu te ngai tu alein tu na chon him viau tu ra ngai to wangin an ni lam zong a ngai tu thui du talova site lu khuati boi dan han ngai tu alein an pasal tha ten ko hong don ti hranin chumi lan chuan lo lama jok chet lak zui chu thai na ria chuta taksa lo chaw ve boka ni yang chu alo mu hil zui ve ta bor umpora a han har le lol chuan puk po na han chuakin khuan hoya khai chonu thlang hera lo ni reng to zunia ti in ei tura nei ang te in a thal ngul lian zet chu la in site luk lo lam zong turina chuak zui le ta thua ya zan lama tlangwal te ron kalna lam kha pole phota chuta tanga site luk zaw lam zon chu ril ruka zan lama che na lama chuna liam ta pur mai ni suk chen vela ni lain zan lama che na chu thlengin a han wa kwal nu chuan kholian ve zet zaw kalna zong alo bel hul maya chuta chak zet le film khur takina kal zui ta para thui pora kal ma chuan a ma de wa thom ri hriat awang chuan kong sira pengin han biru le ria
Relo te a chuan side look pasal tha pani kol pokale kol ji ka hovin tlangwa zarwal zet te chuan kholaman lo pan mek chuni in Lalto na chu khisakin in va han buai don na sa ve a han ti supa an liam ta mo tia chuan lo lam pan chun a liam zui le ta thuaya khuwa thim ve tan tia chuan side look lu sei kholian ve tok tak zau pui cho po ta lol mai lo in va po ve kan nia wangin side look zau pui chuan huna du zau boka thim noya po an bu min to tak chuan chung lai chu ati eng rui thei hial mai Lalto na chuan thlam nai ber han mel kualin side look mi thadeu te thlam lo ding tlar deuh dul le mi thadeu thlam lo ding thiang te chu alang chiang veu maya mun enga moza ta chuan thlamal chau ding a chunga mei eng mu tur om ve zeu zeu ti tur chawani malak mai dan tu hre bik hek lo thlam pakhat eng po lo chulo na chu panin uluk takin han thi thlaya amito an pasal tha te ruala lo hojinga mi te thlam nge yani ang ti turin tu maria kanom lova Lalto na po film kor takalutin angai tuana han mangjui wanga khati an lal me umang angin a pasal tha te han ko tir ta ka chuan lo lama ho po thamong taka har sa ti ve in a thei chuan thlaman lo in trom lo niya ma se mian la tam shrim ba ka an lal tu keng tu te lain eng vakan soilo wange ro chuan an mang an na lana sa em ran lo Lalto na chuan chu tingot zong dik do na shelovin ngai tu pola ngai tu ngai hau lo le a thil ti tur e mata na adu ngai hau lo ti tur chuan an ril ru siam fel lo thei talova hetia haringot chuan tu ma chang chuk dorin eng hresilo zanare chho ve zela aral maya thlam thom pore ve tan mek zela Lalto na lain tu ma han tla fal mu tur reng ani thei chuang der silo a thil ti tum la hre ve ngang mai si ma se zan lai pel thleng po tu ma han mal tur mu tak lo wa chuan thlam mal deuh le zan tira tanga eng cho ve lo na alo chin chia ho chu mel kualin chak zeta tlan kualin a hal ta mi mai le mun rang a thlam a han kang le thlam nei la ya chekin an lo da ve zel bok nen bu han kang hui chuan pasal tha deuh le ram bachal te ba ka kumbi tam lam to te chu ti harin an rak zui tale lu maya chu tianga ni ta ka chuan mun tin maya tangin thomaran chuak ta chu mai renga thlam kang thel tura tlangwa tlan kwal sup ta chu Lalto na chuan lo mel rengin pasal tha sang thuna le lian thu mangei pon tel ve ti thlam kang engin a chun enga zong a hre chiang thei maya eng kima zai zap tu le thu pe tu berani ti polang hal mai reng boka mun sang atlan kualin tlangwal te au tu beran ni bok thlam la rovin al do na sakher mai nen mun in nai tak ami la Lalto na hian hal bi kheksu in kar la tak le zawdang ami te hal mi wangin tlangwal te po an boi zol kher maya bu seng la an zo nai ni to ba ka thok thei zol chung te chuan an zo de vek to wangin bu lan lo bun na sa si bula lo kang du kher mai nen side look za pui bo ruak chu mang an thak takhi ningot maya chu ti lai ka ra chuan kha le chen an lo ti du da mi a bol an lo bol pasal trafing le khau zet chuan atla fala piang tha tu min lo chang ve reng boxi chu zong shelo ma se an bu le thlam kang rengot po an mang an na to katling lo thei lo vawlam tui choi tura liam atla fal dewa piang te chu Lalto na chuan lo da thangau maya mi som chuang zet ruang chu zaw sang wa len reng to mai tu mala chu ti an tlangwal te kim lo ngai tu man om heksu pasal tha sang thuna la chuan a hota te film khorlawa riak ngai in mei te ti mi kim ngai ani veinen an film khor lo luata kan tuar za don ni hi ati bui reng maya mi zatel te meu no pang ne na an thlam le bu kangan han boi pui mor mai zong khongai zong a thlir tu tan chuan khongai thak takan ni
mà sẽ phụ ba là tổ ra xây liền nhiều hôm rèn thiên rim na lir bài tu ral to na tan chuan ala ho em mai thunga pasal tha sang hun na le lian tho ma chetla vel chu ral to na chuan a bingun viau to mai mà sẽ mi jing an ta tla ta wangin chet lak mai zong adam bi khau si lo ral to na hian phu balak du in poisak nei lo viau mà sẽ nau pang le pitar putar ro khoya du hau lova chu ti rual ro chuan ama le chung te laka nun che to phot chu tarpo ni se di matum hau lo thung tlangwal ten tlan koi sup lai chuan a then lein vào tui choi nan tlan liam boka a then la an bu kang mek chu cholin an lo wang dopa chu ti lai la chuan nau pang lamero an lo tap chel chul mai boka zan thim hnuai lo ni bok nen awa mang an thak te reng em ral to na lain tlangwal tlan san tak thlam lam chu a hal zui zel mai nen tlangwal te po an tlan koina salutuk chu zan lai pel hnu khowar lama chuan an chaw to tak zeta cheson hlei theiram pon om to lo an ri khom tam ber na thlam som thum vel tor zet dingtlar pu thal tum apan le mek lai chuan ral to na pan laya tai te nang zong email e pena funen heti han om mai hi zong khuanu hial ka dem mani te tu nu pa ngai taka bethin tu cho tu na zong pitara lo ni ve tan me ka tab zoi chunga khuanu za ngai te engkan ti tamai nge hetiang ma kan chunga thlen ta ka lo ti lai han re thut cho rao to na po ding choin chu nu wang chuna tum mek chu thulin mong chang na tom na puk lama pan zui vele ta khuwa han vara sang hun na le lian tro ma te hovin an sul nu an chui zet chu makan te lu tuk chuan chek tlok loma vautin maya la an tlang wal lu phel huai te darbal vek te malpui bung le mit mu chuak khopa ku thlak te mi som chuang zet ruang an hule zet phei chu an wa ham hai kher em tu ti nge ti chuan in zot sup maya tu ma lain chana pe thei reng anom silo ko war chen nu fe a po tu ma reng in bu seng zain rel zui thei to hau lova zan lama thil thleng mol chu rian in zotin anin ril sup ani ber mai an bu tam zo ka kan ral ta ka wangin a kum le site lu khom dan tur chu ngai tu ngam po ni talo trampui mithian tur dona ni sim to maya heti lai hian kholama la boinan ne wangin an lal huai sen le tumru zet point beidong takina pasal tha le tlangwal te ron ko hongat khani si voi khat ma an lal hian heti mangang hian a pasal tha te le tlangwal te la ko ngai heklo kholam chen re thoi deu si re chiang tak si lo ril ro mangang takanom lai lein hetiang harsat na hi an tok zui ta khani boxia site lu khomi pui ho zet chu an wa han khongai thlak takem ral to na chuan site lu kho thla ma tanga a faisa le cho melak te chu han buat sain cho ei renga chak bi khau lo maya ma se tak sa chau lu to kia lau berani mio wangin tui ti hau lo chungin a thei angin han bar ta tho thova angai tu na wak thui nge mai heti ko phian site lu khuate ti boi to lai hian ami du zual te ero khutala thlak te bi klat lo chu athina rim ve hle maya ma se chu tingota boa nor buan chi la ni hau si lo chu ti la in do kula le chun kunga kal zel chuan an malama thom om chu hre thutin do kula chuan khai tu te chu ni mo an vatam mel ve mo han tia chun kunga chuan ni phim khur takini han bi chiang teang ti in an han hnai le zuala chun kunga chuan khai buar pui pasal tha tai ko ngaten ningat mai karing hel renga min lo bum renga ni hi a han te sapa do kula chuan ral thom choi ve kan ni ba ka ke ni ai nan tam fe zo ko wangin engti han ti tur nge ni yang a han tia chun kunga chuan
side lu khua kan hlat to hau lo mai kan zui zel photanga arem chang kan hmu chuan kan mal ngau mai don nia han tia do kula point tha ti kher mai tai ko ngala chuan anaw te chaw zet to chu han fui thar lein khai kan pasal tha te khati taka kutlak tu mitlak lai lo om dan tur zirtir tu kan ni kha rengin i han in ti chak le te ang kal han sia mila hei khuala tlai lam to nen kan khan zolai en hian khua kan hlat lua om lo ve han tia kalan siam zui le tanga la do kula le chun ku ngate point film khor takin an nuan zui tanga la chuti la yin ngur kung le thang de la point zo tui khwan hlat viau to a an ni ngai tu na a chong ral to na chuan side lu khole che vel bak hlat luai nan ring lo boka ral to na om na mun ber shelo ma se thang de la chuan side lu ram wal chunga nge om turarin tlata wangin side lu lam chu angil theyang berin an pan par mai ni NUNRAWNG PASALTHA bung som le pali na alo top ta kan chun zom le thuai don nia